Vawinia Pathianin hun tha deuh mai min pe a, kan pastor leh a thawhpui te kal tlangin helai hmunah hian mumang ramah pawh kan la hman loh kan hmuh phak lo tura Pathianin nangni hote helai hian a lo dah cheu a, helai Iowa chauh ni lo hmun hrang hranga mi kut hmanga lo kal te remchang takin inhma kan ding theih te hi a lawmawm ka ti tak zet zet a, lawmthu ka sawi duh a ni. Hei Pastor Senior te an awm a, kha sawlaiah Kohhran pakhatah kan inkhawm a Mizo Church a, hei Pastor Sawmten thu a sawi a, a thil sawi kha A ngaihdawm kha ka ti khawp mai a, he kha hei chu a informative sap tawk takin a ngaihnawm dawn hle mai ka ti a, mahse he lamah rawn inkhawm ngai bawk si a, kan rawn chhuahsan a, ani chuanin ka sawi zawh hma chuan min chhuahsan a tum hmel lovin ka hria a, lo theih lohna avang a ni a, kha kha kan zet duh zauh bawk a, sawi ang khan hei Pu Zaua te pawh an rawn inkhawm a. A ni, Rev. Zaua hi Aizawl Theological College ah BTH a zir laiin Missionary Training kan nei a keinin tiang te chuan kan lo hmelhriat tawh a, a ni hi ka hriat hlui deuh ber chu ni a, mi dang dang hei Pastor ka lawm em em na ka sawi belh duah chu hei Indiana ah kan rawn thleng a, Hmun hrang hrangah te kan inkhawm a, pastor hmel te kan an hmu a, kohhran upa te. Pathian hriat hi thlarau mi ka hmu teuh cheu hi ka lawm a ni. Pastor tam tak hi awm thei a, mahse thlarau mi hi a tam vak loh ve thei a ni. Chuvang chuan ka hmuh tawh chinah hi chuan Pathianin a thlaraua hriat ka thing pastor leh rawngbawltute worship lampang te pawh a ni a, In tam mai hian min ti thlamuang a, a ropui ka ti a, Pathian hnenah lawmthu a sawi mawlh mawlh a thuin ka hria. Hei kan pastor helai enkawltu pawh a a rau hle ni tih kha a hriat theih mai a, hei Reverend Doctor te hi kan han tia, a dik takah chuan Reverend Doctor tih chu a rau vak lo. Chuvang chuanin Vawiinneah chungte chu thu hma kan nei duh a, kha kha ni mai rawh se ka sawi duah chuanin a rei lutuk ang. Pathian thu thianghlim kan chhiar anga chumi zawng chuan tawngtaina te kan nei ang a. Mathaia bunga chang 14 khawvel eng in ni e. Pathian thu chhiar hi ngun deuh ngaihthlak tur nen. Khawvel eng in ni e. Tlang chhipa khawm chu thuh ruk theih a ni lo. Mi inkhawn var halin hrai hnuaiah an dah ngai lo, a dahna an dah zawk thin. Tichuan, inchhunga mi zawng zawng a en thin. Chutiang bawkin in eng chu mi mitpuiin eng rawh se. Chutichuan, In thil tih that te an hmu anga in pa vana mi an chawi mawi thei ang. Thu ka sawi dawn khan Pathian in thusawi tur chu kan thlen in pa kal tlang hian min pe a, ah in kohhran hming atang te hian a nia. Lalpa hei Bible chang chhiar tur thuthlung tharah chuan min pe tawh a, ka keu khawp anga. A support tur min pe rawh ka ti rilru tawngtai na ka nei a, chuta lo lang chu Psalm 102 na chang 13 atanga 20 hi ni a, ka Bible ah hianin arsi pali ka thai ni ta hian chumi kan keu khawp chu eheu ka ti a, chumi arsi pali ka thai te te chauh chu ka rawn chhiar dawn. Chang 13 na i thawng a zai awn tlang chu i khawngaih. Ani chu khawngaih a hun tawh si a, ani hun ruat a thleng ta. Chang 16 na chu chu arsi pakhatna maw star mark ka ta ni. A pahnihna chuan chang 16 na Lalpa chuan Zion khua chu a din leh ta si a. Heuh, khawiah tak niang maw? Lalpan Zion khua chu a din leh ta si a, a start pathumna, chang sawmpariatna a paragraph nihna khan Siama lo la awm tur hnam chuan Lalpa chu an fak ang. Siama lo la awm tur future a nih chu. Chu mite chuan Lalpa an fak ang tih a ni leh ta. A chang a to berah chuan chang sawmhnihna mi tan rum chu ngaithla tur leh thi tura ruat te chu phelh turin Lalpa'n a thuthianghlim kan chhiar chu kan zah tan mawlh hlawm rawh se. Tawngtai. Hallelujah. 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 Lalpa kan va lawm em. Lawm thu kan hria che. Kan fak che a, kan zawi mawi che a, thinlungin lawmthu kan hrilh a che. Zofa te min hmangaih zia te, Lalpa kan Pathian i hnam thlan khawvel tana eng ni tura min lo ruat te min han hriat tir hi. Lalpa kan chanvo hi a va ropuiin a va sang em. Hallelujah! Hnam ṭawp tak, hnam luhlul tak, i hnen ata tlan bo te kha, nangmah phatsana milem bia lo ni tawh te kha, min zawng chhuak turin missionary te i rawn tir a, i khawngaihna in chanchin tha in min rawn zawng chhuak ve ta a. Calvary Cross thisen hmangin thuthlung min rawn siam thar sak leh ta. Hallelujah! Kan fak a che, kan chawi mawi a che. Ram tinah hnam tin te zingah i chanchin tha, i Lalram chanchin tha hril turin he hnam hi Lalpa min lo ruat a. He hun hnuhnungah hian hnamah min dil leh dawn a, min siam dawn a, Zion tlang i rawn dim thar leh dawn a ni kan fak a che. Zion khawpui i lalna i hnam thlan te tana Lalpa i buatsaih chu a changtu tur kan lo ti reng mai ni. Khawvel hian la hre rih lo mahsela an hriat hun hi a hnai hle tawh niin kan hria. Kan nghak reng che kan lal ber khawvel hram thil hnuaiah i buatsaih Zion khawpui thar, i lal ram thar lei a i din tur i Lalpa nghak lel takin kan thlir a ni. Vawinia hian chumi atana i hnam thlan leh i ko te kan ni tih hi thlarauin min rawn hriattir ang che. Hallelujah! Vawinia lo kal zawng zawng i Lalpa en teh naupang te ber atang hian Kan zavai hian vawinia nungdamin min la dah kan lawm lawm thu kan hrilh a che. Kan dam chhan erawh chu kan hre lo thin. Lalpa, nangmah avanga nung, nangmah tana nung, i tana Lalpa thawk tur kan ni thlarauin vawinia tharin min hriattir theuh ang che. Hallelujah Amen Tisa thil buaipui tura he ramah hian i dah kan ni lo a, i lal ram buaipui tura i dah kan ni tih thlarauin min hriattir ang che. Hallelujah Khawngaih takin thlarauin thu sawi chhun zawm zel ang che. I ropui rawn pawm chhuak ta. Thlarau rilru taksa hniam te kan awm a nih chuan Nazareth Isua Krista hmingin min ti dam vek ang che. Kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin chu chu kan dil a che. Lalpa fakin awm sela. Vawinia hian sawi tur a tam a, mahse Pathianin tul a tih chin zawng a rawn sawi dawn a ni tih kha ka hria, ka kar rawn hmang tawp dawn a, ka rawn sawi mawlh mawlh mai dawn a. He thupui a Pathian thu tak tak kan sawi hmain thil kim lo deuh lek awm ka rawn sawi dawn a. Kan hnam culture ah chuan kan hnam zia thil kan pi leh pu ten an sawi thin chu khuang lo a chai an ti a. Khuang lovin kan chai kha ka ui lutuk a. Chu chu ka sawi hmasa duh. Saw lai kilah sawn ka hmu a, va kuak kha ka chak lutuk a. Chuvang chuan vawiin atang chuan ngenna ka siam duh a ni. Kan pastor te khan. Programme in siam ah khuang te leh khuang pui vawtu tur hei lo ruat thin dawn nia. Tichuanin hei Pu Zai kan vua sin in tianga video min rawn thawn dawn nia. Khuang lo hian Zofate kan zai tak tak thei. Pathian min pek a ni tlat. Chuvang chuan sawtah anni kohhran ah pawh khanin lut a zai tui siah khuang sawtu tunge vaw dawn a kan ti a. Chairman khan kan va vaw mai dawn ni tih va buai la ka ti a, khuangpui ka va vaw ni. Ni dang aiin zai tui mai awm u ka ti a, an ni dang a inkhawm kha ka tel lem lo. In lo zawh dawn nia, an kan tui riau. Chuvang chuan khuang nen i chai ang u. Lal Isua kan fakna tur hian Pathianin hnam min til a, hnam zia min pe a, kan instrument hi kei chu America kum 20 kuma missiology ka zir pawh khan khuang te kengin kan pa fain Mafeli te ho nen hian kan zai thin. Tingtang nen a zai a lo zai tur min sawm chu khuang te ka pu chhuak a, hei kan music a ni ka ti kan zai mai thin a ni. Chuvang chuan kha kha kan zir zawk ni rawh se. Vawinia Lalpana thu a sawi duh chu Zion Missionary Church tih hi in kohhran hi thupuiah ka rawn hmang dawn a ni. Tichuan Zion tih kha kan thalai ho kha ka zawh deuh thut dawn a mawn le? Zion tih kha min han hrilhfiah deuh. Ti ila, kan ni kha ti dai ila in buai deuh ang tih ka hlau chu vang chuan ka zawh lo mai chu a, in kohhran hming ber Zion tih kha in lo chiang lo ang tih ka hlau a. Zion tih hi Mizoramah pawh kan uar em em kan hna te Zion fa te chauh lo chuan lawmna ta kan nei lo ve. Zion tlang leh van arsi mawi Lalpan ka tan hun engke tunah Zion han ti hian kan nuphi ul deuh tlat. Eheu! Chuti a nih si chuan, umm, Michigan tih te, Indiana tih te, Iowa tih vel hi chuan kan hnuk a khawih vak lo. Zion kan tih hian kan hnuk a khawih thin a ni. Engvang nge kan tih chuan Zion chu Jerusalem-a tlang Mount Zion an tih thin. Pathian hnam thlan Israel fate Pathianin ro a relna hmun Davida thut hmun a ni. Kan zuk kal ah 28 ah khan kan hmun kha leng sia Zion han ti khan Zion tlang kan kal dawn kan tia kan han lawn a mahse kan rin ang he hu chu a tlang chu lo ni lem lo a mahse Juda Unaute khanin eng nge ni an puithiam thil an tawngtaina hman huanin an khai a, an cheng khu vet vet a, kan zui ve kan kual vek a, kan kual ve a. Marawh chu kan lung ti leng em em chu chu Zion tlang atanga Jerusalem temple awmna lam kan han hawi a, Gethsemane Lal Isua Krista a tawngtaina hmun te chung tlang an thlir chuan lung a leng a ni. Mahse chu Zion-ah chuan, chu Zion tlangah chuan Lal Isua Kristan lalna hmun a chang tlat. Davida thut hmun Zion tlangah chuan vawiin ni thleng hian Pathian lalram hring tlat lo mai ni. Chuvang chuan Pathianin Zion thar tir duh a. A namthlan Israel te Eng kan ti nge tiin kan vai Buai Lalpa thuthlung bawhchhiah te kan lo ni. Bo chikimin kan bo lo ni tih hma felin tuna a rawn sak a Lalpan min phuah tir a nia. Khami ringawt pawh kha sawi tur tam tak awm mahse kha kha chu ka sawi thui lutuk lo ang. Pathian hnam thlan Israel te kha Pathian an tluk sana milem an biak san avangin Pathianin van atangin leiah hian a lo kalchhan ta a ni. Zion thar a rawn dinna tur hian a seng so nasa teh mai. Pathian thisen a buak ngai lo Zion thar din leh tur hian. Tichuan Zion fa te kan nih leh theihna tura Pathian fa te kan nih leh theihna turin Zion tih sawi nan hian Jerusalem tih te Israel tih te a hnam thlan sawi nan hun a ni bawk thin. Mahse vawinia engatnge keini Zofa te hian Zion tih hi kan lung a len em em bik? Bengali Kohhran ten Zion an hrethiam vak lo reng le. Sap Kohhran pawn chuti em em in Zion an tuipui ka ring lo tawh Pu Sawmte. Mahse Zion hian kan tum a lem tlat ni. Chuvang chuan vawinia hian Zion Missionary Church ni tura a hnam thlan te kan nih avangin Zion Kohhran hi he hnamah hian Pathian hian a tum tlat a ni. Pathian chu ka rawng rawh se. He Amen ring deuh hlek lo hian helai member ho pek a chuan. Chuvang chuan Kohhran hming ka hriat tawhah chuan Zohnahthlak Zofate Kohhran hming ka hriat tawhah chuan nuka khawih deuh berin ka hria. Zion Missionary Church a awmzia chu Zion Pathian Lalram, Pathian hnam thlan te, Pathian a din tur ten thil dang kan buaipui dawn lo. Lal Isua Krista Lalram chanchin tha hrilh bak hi hnapuiah kan nei dawn lo. Chuvang chuan Lal Isua'n Kohhran a dinna chhana hi a rawn haw turin, khawvel hnam tin te nena chanchin tha hril turin Pathianin Kohhran a din rih. Pathian chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan chanchin tha hrilh ni vak lo kha In lo buaipui viau chuan Zion Missionary Church kha in siam a, a mission hna lampang kha in lo tuipui vak lo vang a, a member kun lam deuh te emaw, a building aia changkang deuh te emaw khatiang kha in buaipui ang a, Pathian Lalram in buaipui hman lo ang tih ka hlau tih ka chim. Chuvang chuan vawinia hian Ka hming hi kan sawi ve tawh a inmil em a, Zaiawn veng tlangval zaithiam zai chhawna min ti ka thin. Solo a lo tawh mawn le, thiam tak tak nge tak tak lo, a fanu pawh zaithiam chuan a thiam ngei ngei tur han lo ngai miah la. Thim tak nena lei ka puia kan han zai te chu maw? Zan rei deuh hlekah kan han zai lui deuh ngat a, kan bialnu te in atanga hla vak lo a, maw? Maw kan la ve nia, zai awn reng tlangval zai, tlangval zai thiam zai chhawn a min ti thin. Zai awn veng lo tih dan ka tawi te ka sawi. East Lungdar khua piang leh Seidian ka ni a. Tichuan East Lungdar khua chu 1966 kumah India sipai ten an hal vek a ni. Chutih lai chuan kum thum mi ka ni, ka pian kum chu lo chhut mai ula. Ka hriat renga chu kawrah hian kawr kawrah hian kan tawm a, thlawhna thlawh vut vut maia kan hlau kha kan chhungkaw in kan tawm a. Tichuan kan khawpiah lengah kan tlan chhia a, kan hualah fu a awm. Chu zau chu ka hria. Tichuan 1973 a kum sawmna chiah East Lungdar khua chu kang leh ta vek mai. Kum sawmi ka ni a, rapthlak tak a ni a kan dan chu. Chhun vang lai tak a. Hlapua thiam biate huamin a pua, lungchim te a zan a run khawiah nge dar khawpui a na e, a na lua e ka tuar an tih te kha hrilh awm ve. Chu hla chuan pawh phah ta a ni. Chutah chuan East Lungdar khua kang ta vek a chu a khaw roreltu ten i din thar ang an ti. Lungdar khua din thar mai. Tah chuan tumah mahni inhmun a awm lo tur number pawh tur an ti a, ka pa in number a pawt a, a pawt nung ropui sia, fiamthuin kan tia a, kan khua mi ten video te kan dah sia, ngaih loh lamah min lo ngaihsak lo sela, exam lo veng, exam lo veng tlem a veng, sikul kal lam ngai pawimawh lo deuh lam veng chinah khan ka pa khan number a pawt ta tlat mai. Mahse, veng pakhat hming a piang a, hming thar dak zai awn veng. Chumi zai awn vengah chuan a hmun laili ber lai hmun tha ber kha ka pa in cheng sawm niin a nei a, tah chuan kan lo ka lo sei lian ta a ni. Hei hian awmze ril lutuk a nei tih hi ka sawi duh a ni. Chuvang chuan Zaiawm venga ka lo pian a ka lo sei lenna chhan a kha ka pu in ka hming hi Zaichhawn Thanga ni rawh se tia. Ka nu leh pa ten eng a ti nge tia khawvelin min hre rawn. Kan la dawn a ti. Ka pu kha zawn nei relevant deuh lo ni hi ka ti. Engtin tin maw chuan mi hriat kan hlawh ve ta khawp. A zahthlak zai chhawn thang a tih kher ngai lo, thang a tih kha ti bik ila ka paih ila zai chhawn a ti a tawk an ti a, chuvang chuan zai chhawn ah ka lo duh a. Ka pu phuah dan takah chuan zai chhawn thang a ni. Engati nge kan tih chuan ka pu khan Jordan lui kamah ka ding a nghak hlel takin ka thlir, Kanaan ram nuam lam chu ka thlir tih kha a hla duh ber a ni a. Chumi avang chuan a tupa hmasa ber hmingah Jordan thangah ti a phuah. Tichuan Jordan lui kamah chuan 2018 ah ka pa hovin cross kan zuk thut lai. Unaute u, sawi tur a tam lutuk. Pathian thil tum leh he hnam a buatsaih dan tur hi sawi tur a tam lutuk. Indianapolis ah te helaiah Iowa te hian engatinge Zohnahthlak, Sawtah, Khitah, Khuta inkhawm Kohhran 13 lai mai a awm niin ka hria. Indianapolis ah phei chuan 60 chuang a awm. Engati nge tih ngaihtuah ngai em? Engvang nge tih ngaihtuah ngai em? Pathianin khawvel zawng zawnga chanchin tha hril turin min buatsaih mek a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Kan pui dawn teh mai lo. Tuna kan tu leh kan fa te, kan nula tlangval te hi engkimah hian nakinah chuan Eizawnna kawng hrang hrangah hian an champion deuh vek dawn tih ka hmuh dan ni tlat kei chu. Sport khawvelah te, education ah te, literature ah te, thil chi hrang hrangah hian Lalpan kan dinhmun tur ropui lutuk ah min dah dawn tih ka hmu tlat. Chungah chuan vawinia hian in in dream a kha, in vision a kha in lo dah tir i tur tih ka hlau. Ka nu chungchang sawi ka duh a. In nihna kha ka nu hi pawi kimi pawi tlung a ni a, keini hi hlawn dawn ang ka ni a. Ka nu aia ram thim vei hi ka la hmu fit bik vak lo a ni. Ka nu ram thim han vei zia chu maw? A duhthusangah chuan a faten ti ngei ngei ni ngei ngei se tu chu missionary. A tawngtai na ber. A fianrial tawngtai reng reng a lo tawngtai chuan Lalpa hausa takin min siam a, ka fate hi doctor ni se, a enge engineer te ni se la, pasal tha tak te nei se la, nupui tha tak te nei se la tih hi ka nu tawngtai na a ni lo. Lalpa ka fate hi i ram tan missionary ah i ram che tiin Pathian chu fakin awm rawh se. Tichuan ka nu tawngtaina chu Pathianin a chhan chak zawng tak a ni. Missionary hlai ka thawk dawn tih ka ngaihtuah reng reng lo va, Lalpan Bengali ho ka hnam huat tak zingah missionary turin ka nu tawngtaina avangin min dil tlat. Ka dil pawh ni lo, ka u in min lo dil sak. Tichuan, ka nu chu a dam lo a, Calcutta kan hruai tha a, thingtlang ah chuan a ke na thin an tia, a tar chak lo aniang an lo ti mai. Mahse brain tumor a lo nei lo. Ka la hre reng hei, ka ka fate nen a tute nen lehkha an deng a, Calcutta an za sawm an in chu a, a nui har har mai a. Calcutta a a te zui zar kan damdawi atangin kan haw brain tumor lian lutuk a awm. A hmel hlim lutuk leh a natna a pai khan ka thinlung a khawih lutuk. Tichuan chhungkuain kan rel ta a, doctor in zai awmzia awm lo, a survive dawn chuang lo. I nu i nu hian he a natna hi enge a kalpui tur a ni. Mahse Pathianin a tanpui ang, i zai ang tiin tawngtai te kan hlan a. Tawi zawk ding ka sawi ang a. Damdawiina inzaina room ah kan lut ta. Kan chhungkua kan unau ho te nen tawngtai rual kan nei. Ka nu tawngtai thupui han thawh ve teh engtin nge kan tawngtai ang tiin enge ka nun a sawi le. Ka tan tawngtai ngai lo. Min zaitu doctor hi Kristian a lo ni a, Isua a lo hriat theih nan tawngtaiin he zai hi min ko thin a. I tih tur chu maw he doctor hnenah hian Bible pe ngei ngei rawh. A ngaihpawimawh ber chu amah ni lovin a zaitu, a tidamtu tura Pathianin a pek. Doctor khan damna chang se tih hi. Hallelujah! Unau tu damna tur min pe thei hi tumah khawvel doctor thiam ah hian an awm reng reng lo. Damna famkim chu Isua Krista thian awm a ni. Pathian chu takin awm lo se. Chu damna chu kha doctor pa khan a chang ve lo ang, a nei ve lo ang tih a hlau tlat ka nu khan. Chutiang chuan vawinia hian hei ka chah duh che. Vawinia hian kan faten dam em? Kan tuten dam em? Kan chhungten dam em? Chatuan nunna an nei em tih hi kan ngaih pawimawh ber a ngai. Doctor a ni a, professor hna thawk a, nurse lam hi a ti ve a, sawtah New York-ah hna thawk a, Mahse Isua a nei em? A dollar hlawh chu a tam viau a ni maithei, mahse chu chuan chatuan hmun a thlen thei. In tha pui pui te kan nei ni maithei, mi khawvel hi a pum in nei sela, intichhiai emaw intiboral si se a tam eng nge sawt a ka ti. Chuvang chuan ka nuna ngai pawimawh ber kha he Zion Ministry, Zion Missionary Kohhran hian in lo ngaih pawimawh ber a ni hmelin ka hria. Kan missionary lo hawi tih te kha a lawmawm ka van ti a. Chuvang chuan he ramah hian hnathawh tur a tam lutuk. He Lutheran Kohhran, Zion Lutheran ngei ngei pawh hi in rawngbawlna tura Pathian pek chu ni tih hi a hmu tlat. Chuvang chuan he tuna kan tawng hman ringawt a kan inkhawm let let chuan thlarau pawh kan man tam thei dawn lo. Hei hi a tha, inkhawm a tha, kan hnam zai te a tha, kan lam a tha, mahse a thling tawi lutuk. Chuvang chuan he rama US pumpuia Zofate zawng zawng kohhran pualin kan sawi thei. Ho! He ram he hnam boral mek chhan chhuak tur hian English service i buatsaih ang. Chutah chuan thlarau bo inkhawm ngai lo te i fawmkhawm ang. Keimahni service chu kalpui reng a, mahsela thla khatah vawikhat tal emaw in La ti ngai lo te kan awm a nih chuan buri tan ang tih ka sawi duh a ni. Chutah chuan ring tawh sa ni lovin ring lo ni tawh hmana an pi leh pu Kristian ni tawh mahse boral chhan chhuak tur hian Pathianin Zofa te min dah a ni tih ka sawi duh a ni. Tichuan ka nu chu kan zai a, kan thahnem ngaihvang te pawh nia Pathian hnenah kan dil a, kum min pawh sei sak rawh kan tia, min pawh sei sak a. Kum sarih min dampui mahse a hrehawm tawp a ni. Tichuan, chatuan ramah min hawsan ta a. Kan unau hi pariat kan ni a, hmeichhe pali, mipa pali kan ni a. Pathian khawngaihna a zarah lam mi vek kan ni a, lam nuam ti mi vek kan ni. Ka nu tawngtaina ka pa thurawn tih leh ka pu ka ziak a. Ka pa in thu, ka nu tawngtaina chu missionary turin a ni a, ka pa thurawn chu a lal ram leh fel zawk nasa lo. Ka fapa zirna ngaihtuah ngai lo. Matric third division ah ka pass ve tawk tawk a, tichuan Aizawl College ah ka kal a, khawpui boruak ka zuk hip sual ve deuh a, Vanapa hall hnuai ah a rui em in a lo mai. Timin tia an ke ten police ten min chhui vel mai mai. Mahse tawngtai thil tih theihna hian hna hman thawk nasa em ti lo. Chutiang dinhmun a ding thin vawiinah hetiang hian Lalpan min a ka pa chuan engtin nge tih chuta ka haw chu. PU selection test ah ka fail, exam pawh ka exam pha ve lo. Pass ngaihna a awm lo. Zir miau lo chu. Zu rui vel mai mai chunga PU pass chu a har a ni. Mahse, ka pa in hian a ti a. Zirna bansan Pathian Lalram zawng hmasa phawt. A Lalram leh a felna zawng hmasa phawt rawh. Tichuan Lalpawn a ngaihtuah mai han ti. Chutah Messenger for Christ team ka zawm ve ta. January thla ka kal ve a, soloist ah te ka tang a, ka zai ve thin ka tih kha. Mahse, zai sawm chi chu chuan ka ni chuang. Tah chuan thali vel kan thawh a, ka u in lehkha mi rawn thawn a, missionary hna synod ah ka dil sak che a, interview turin lo kal rawh a ti. Chuan missionary hna ka thawk ta kum 25. Vel chhung chu Bengali tawng te Lalpan zir vak lovin Bengali tawng te min thiam tir tak a, Meitei tawng te, Hindi te maw tawng zawng zawng neitu nia. By the way, thil zeh zawk ka ni. Chuta Pathian ina Zofate talent min pek pui zia chu maw Bengali hla te chu maw anmahni ai hian kan kan sa thiam aw tih mai ni. Hindi pawh, Meitei pawh, eng hnam tawng pawh, eng hnam zai pawh kan thiam vek. Hnam dangin an tih ve thei lo. An pai tlat zel. Chu ringawt pawh chu Zion fate Pathian hla tur Pathianna a hnam hran pawh hran hnam kan nih a chian lai. Tichuan, Mosolman biak inah vawi khat chu Ayodhya temple-a inbeihna, Hindu leh Mosolman inbeihna karah khan Kabugansa kan awm a, missionary. Tah chuanin mission compound kha kan lei a, college naupang an principal in a fuih pawrh a, sawmi te saw thla tur ti ta mai. Student ho khan min rawn pen tum chem nen ah hmanraw chi hrang hrang nen student rual an rawn au thup thup mai a, tah chuan mission compound kha mi biakin sakna turah kan lo awm a ni. Tah chuanin Pathian huaisen a min pe a, kan in sak te kha cement te kha an an sat vel a, lui kawrah te khan an paih vel a, thing kuhva kung tam tak an kit vel a ti khan an rawn au vel mahse van tirhkoh a lai a ding tlat. An zinga pakhat khan anmahni kha khawih reng reng suh ti tlat. Kan kuhva te, kan in sak bungrua te an sat a, tikhanin lui kawrah te an paih, mahse min khawih thei tlat lo. Tichuan, chu ka bu kan sah chuan Mosolman leh Hindu inbeihna khan an inkar a tla zet turin thusui turin min ruat a ni. Chu mai ni lova Mosolman biakina an puithiamin inhnial ang min cho a, Chuan an puithiam Hailakandi mi an chah a, an biak inah debate an nei. Kan kal tur chu kan nun em chi loh em Mamui pa an ti an vawhlum mai dawn cheu sin. Em in vawhlum hauh lo Lalpan min veng dawn lo. An Quran te ka chhiar lawk a inpawh se debate te kan nei. Tiang chuan UK ah pawh khan Mosolman biak inah hmun hniah thu ka sawi. Temple ah te thu ka sawi. Vawiin thleng hian ka nunna hi Lalpan min zuar i Pathian chu fakin awm awk se. A sawi tur a tam lutuk a, England ah Global Community Church kan han tin a, kan chhungkua in ni 21 chawhei kan tawngtai a, mi 21 che kan khawm hmasak ber a Pathian min pe. Tichuan, Sap nula tlangval te hnenah rawn kan bawl a, football club te kan din a, football club manager ah te ka chawk a. Tichuan sport hmangin rawn kan bawl a, mittui tla sawi sawiin sap nula tlangval te baptisma kan han chelh tir chu rilru khawih duh khawp mai. Tichuan UAE a mi Dubai lama mi an Education Minister fapa Mosolman tlangval a rukin baptisma kan chantir bawk a. A ki a nia, tun thleng hian ka motor khalhna te chuan Isua hnenah ka la tawngtai ka ti a, a langin Kristian a ni ngam lo. Tichuan Mosolman pakhat Africa rama mi zirlai baptisma kan chantir te kha a nupui leh a fanu pathum te te kha Ka hawl hunah ka surprise dawn, an hming tur min phuahsak rawh tia. Tichuan Mosolman pa chu baptisma kan chan tir a, a hawl hnuah a nupui fate zawng zawng kha Isua hnenah Isua ringtu an inpe a ni. Khatiang khan thil tam tak sawi tur a awm. Mahse, Pathianin i pianna ramah haw rawh lem min han ti hi Mizoramah min tir haw leh ta si. Tunah hian Pathianin mission tak tak kan thawhna turin Mizoramah ka pian ramah min haw tir ta a. Tuna kan buaipui a tawp nan ka sawi dawn ta a ni. Enge tuna kan buaipui kan tih chuan Zion Ministry tak tak Pathian hnam thlan te kan din chhuah lehna tur hian Pathianin khawvela biakinn lian ber sak tur vision min pe ta a ni. Chu biakinn lian ber chu mi 30 thu theihna tur a ni. Tichuan. A compound velah nen a standing nen chuan mi 70,000 lenna tur a ni a, Thenzawl ah sak tur tih ka dawng a ni. Chu chu Pathianin a tuma chu Zohnahthlak Zofate zawng zawng Global Mission Lalram chanchin tha kan hrilh theihna turin Pathianin hnam biakin sa turin min ti ta a ni. A hmingah chuan Zofate Pathian biakin pui i ni lo. Mizo biakin, Chin biakin, Mara biakin, Lai biakin, Falam biakin ni tawh lovin Zofate zawng zawngina kan inhman ṭawm tur, chanchin ṭha kan hrilh theihna tur Zofate Pathian biakin pui Pathian vision min pe a. Tah chuan Lalpana min hriattir chu pui tak a ni. Kha biakinah khan pindan 12 a awm ang. Pindan 12 chuan Bible story kha minute 45 chhung velin an fang vek ang. Chinese te, Japanese te khawvel hnam tin a min lo kal ang. Anmahni chawnga hrilhfiahna tur an bengah kan vuah tir ang a, a pindan ding, thil siam pindan, Eden pindan, Zawhneite pindan, Abrahama pindan, Nausen Isua pindan, Kraws pindan, Thawhlehna pindan, Zirtirte pindan, Tawngtaina pindan te lo. Chumi an kal chhuah chuan Nang tina mi, chi tina mi, tawng tina mi te lo kal kha Lal Isua lam thlarau thil hi min lo khawih dawn i Pathian zawkin a maw a si. Chu chu min hmuh tir a ni. Ayodhya temple te Hindu ho in an hnam temple an nei, Sikh ho in an nei, Mosolman ho in an nei. Mahse Kristian temple Isua pual liau liau a hnam biakin khawvel a awm leh lo. Chuvang chuan hnam tina mite, tawng tina mi, chi tina mite khan tourist an lo kal lo. Eng a ti maw? Khawvel a biakin lian ber a ti lo. A chawchah a ni. Tlai ber aw nan pui hnam hmin ngai ang deuh khan Thlarau bo hnam tina mi, chi tina mi, Pathian thu kan hrilh theihna tur khan hnam biakin Pathian in pe dawn i Pathian chu fakin a awm si. Chuvang chuan chumi biakin pui sakna tur chuan tunah hian ruahmanna kan siam mek a, Kohhran hrang hrang USA a awm kha lehkha kan rawn pe vek dawn cheu a, a thente chuan in lo dawng tawh mai thei a, kha kha Mission hna, Hnam tina mite chanchin tha hrilna tura mission project a ni ta. Chuvang chuan khami biakin pui kha kan sak zawh hunah kum thum chhunga sak zawh kan tum a, kan sa zo nih chuan Donald Trump-a US President pawh sawm kan tum a, kan sawm hlawh thin ngei pawh kan beisei a. Benjamin Netanyahu Israel Prime Minister sawm kan tum bawk a, Modi a lo tel a ngai bawk. Chung mite chu hnam biakin hawn hunah lo kal turin kan sawm dawn. Ew, kan khual lian te chu an va hraw ve dawn a. Enga nge kan tih chuan Pathianin hnam te min lak chhuah a tum a. Kan nihna dik taka independent nation min pek a tum avangin hnam biakin ringawt a ni lo. Kan hnam nihna kan puang dawn chutah chuan tute nge kan nih tih Donald Trump-a te, Benjamin Netanyahu te, India Prime Minister te kan hrilh dawn. Burma, India, Bangladesh-a ram anga awm Zohnahthlak Zofa te hi Pathian in a min pek ram kan awm a ni. Chuvang chuan chumi atan chuan a kohhran angin emaw a mimal ang pawhin thla tin hei nitin hnathawk an awm a, e ka hlawh atang hian thla tin ka lo ka lo thawk ve ang zir tawp ni piangin tih chuan dollar 10 emaw dollar 5 emaw chuan avangin hnatlang a ni mai. America atangin bawng tuthlawh in rawn lek tihna a ni mai, cement in rawn chawk tihna a ni mai. Tiang khan Pathianin hna a thawk dawn a thawk mek a. Chumi khawpui hunah chuan han ngaihtuah teh u. America, Australia, India ah khawvel ram tin a zofate kan han puan khawm hun tur chu maw duh kha ulh lawk in a taka thleng mek a ni tawh bawk si. Chuvang chuan chute tan chuan Pathianin Zion Missionary Church Pathian a din dawn. Heta Zion Missionary Church kha a tak takin Pathianin a din dawn a, chumi tan chuan nangni hi e khai kohhran dangin min pek khalh ang a tin Pu Ringa ho hian in rawn tih duh hmelin ka hria. A rawn ti nghe nghe ula a tha mai thei. Paul se kha kha vawinia kan sawi duh a, sawi ang khan inkhawm van lamah te program kan tel a awm bawk si a, sawi tur tam tak a awm. Pastor ho a kan mithiam te kan kohhran hruaitu te in rawn tel a, a lai ngei a nia kan sawi hi ka lawm peng vek a nih chu. Chuvang chuan kan cham chhung hian Fiah leh zualin chiang leh zual a sawi te kan chak. Hei ni lengah zawhna leh chhanna vela hetiang pulpit a rawn sawi chuan a sawi sel lo. Chuvang chuan khatiang hun te pawh kha awm tura kan beisei. Lalpan a hriat hi a hnam hran, hnam sakhi a ni lo, hnam ropui khawvel tana eng tur, a city on a hill, Khan not be hidden. Khawvel eng in ni e a ti a kha tu ten ram nang leh eng kan ni. Chuvang chuan khawvel a eng ni turin in buatsaih ang. Keimahni a Krista awm lo chuan kan eng thei lo hrim hrim. Chuvang chuan ama eng chu keimahni kal tlang hian kan chhungkua, kan khawtlang, kan ram a. Khawvel ram pumpuiah hian Pathian in chhit a tum a, tlang chhip a khawm a ti a ni aw. Phai a khawm a nih loh chu chuvang chuan Pathianin a hman turin buatsaih pawh niin vawi leh an Lalpa chu hnem ngaih nei Kohhran mipui te kan insawm a ni. Lalpa na thu kan sawi te kan zat dan malsawm rawh se. Tawngtai lawk ang. Amen Hallelujah. Lalpa sawi tur a van tam em mahse kan sawi vek seng lo. Vawinia hian kan sawi te hmang khan hna i thawk a, i thawk dawi thawk mek a, i thawh zel dawn avangin lawmthu kan hrilh a che. Keini ho hi Lalpa kan dam chhan dik tak i tana nung kan nihna ang a, I tana mi thahnem tak nih ve kan van duh em? Chutiang tur chuan Thlarau Thianghlim min zirtir la, min hruai ang che. He kohhran tan hian kan tawngtai. I dinchhan ang taka Zion Missionary Kohhran a nihna ang taka an thawh zel theihna turin Lalpa Thlarauin hruai la, an member zawng zawng te nangin an mawhphurhna theuhah Phur takin i lalram tan pawh tir ang che. Midangte pawh Lalpa tul a nih chuan pek bel chah zel la. I lalram rawngbawlna atan pum khatah siamna thil tih theihna in nang in thuam zel ang che. Vawinia lo inkhawm zawng zawng te pawh Lalpa an tan ka rawn tawngtai sak a. He ram chhunga kan pastor te, kan rawngbawltu leh USA Zohnahthlak Kohhran zawng zawng te hi Khawngaih takin Lalpa nangin min rawn fang nawm leh a, Thlarau Thianghlimin Kohhran tinah Lalpa nungin rawn inpuang zel ang che. Vawinia min hruaina i inpuanna lawm sawi chungin chung chu kan Lalpa dik tak Isua Krista min kan dil che. Amen.